chak chuak movie ri kepa kalolom le veka cheu ton tuma chuan video munom tak mai thlir ho na le ngai thla khau na kan nei le do nanga ton tuma kan movie thlir tur hi kum sang ni som pathuma han te chuatak comedy movie don john ti chu kan thlir ho le don ani movie lawin tran na chuan Italian tlangwa chelo tak mai John chu aron langa John chuan in puitling film en ngol chu avai ani ni tin mai hian voi tam ama chu a in hretha zia nuam po ati thei hiam hle ni a chan po ashing nuna chuan puitling film en ti lo chu ti tur tul vaka nei lo wang te po ani pakhata John chuan in ashing nuna chuan thil pani ti thin anaya pakhat zok chu ataksa moile risel taka ada a omreng theina turin jima akal fo thina a ho nuwa ama angein a in te chu tifain a thian thiang lim bok thin zan lama chuan John chuan in bartender na hi a thok pa boka ma se nula dang dang chhai vela a in ti boy pe lo thung ama chu an du wang rengin an ron zong zok thin zan tin mai chuan nula dang dang te chu an kham nok thleng alo khilai ta thina ama alo ze bok nen anula ompui thin te chuan in an zong chang thin hle bok ani nula dang zong zong zan tin amut pui po ti to nak lain John chuan in annuwa puitling film chu a ena ama chu a in shithale zel thawa chu tiang chu ati dan thin pa ngai mai ani bok zan khat chu John chuan in a thian te chu a muwa an pi lama om nula chu lo thlir hawin a pian te chu an lo hisap vel chiama a hnu loka mai che mel thatak mai barbara I chu an mu velea ani chu mark som an pe ni John chuan in barbara lam chu pan nain ava be ve roya an pahnia han lam dun zo no chuan John chuan in barbara chu mutpui ve ngei tum hian a thema ma se barbara chuan in chu tiang ang mei chia duk dak lo ani ve lo thu lo changin alo nara in lampan chuna ho ngal dei bokani barbara ber a thei don tak lawa chuan John chuan in nuladang chu a hruai hole tange ngeya a in lama chuan adu ang to ka chet la in an nuam po an ti dun hle an zo fel nuwa po John chuan in a kham khop ala mo ve lo nge ni puitling film chu en la in ama chu a in shithale ta a soidan a phei chuan mi pat mei che man ai ma in ma ni in shi khlak chu anom jok thu a soi chuaka puitling film a chuan engkim chiang le fi atakin alangin a mu theya ma se atakrama ero chuan chutiang ang tak tak chu ani ve theilo wang ni na soi atuk zinga chuan John chu biak in lama kalin aswal te puan chuana hun aneya chumi kara mei che pani ngot amut pui thole puitling film vai som pasari ngot a en thu te chu asoi chuaka aswal te apuan chu azo nuwa chuan anin lama chuan an chung kwa hian cho chhun hi an kil hawa pa bernen chuan in hnil deuh char charin a farnu po ama phone bi chuan alo boi ngur ngura engma po asoi velo John anu chuan in afa pahnena chuan nula thatak te tong vea nun bultan tharave to tur chuan a shil boka zan lama chuan John chuan in puitling film box chu a en le to a video en chu en rei theu lakin zingdar ni thleng chuan a men pha atuk zinga chuan a thian pa chu lokalin John chu aron tlo a thian pa nena chuan John chuan in man zana an mei che ton korsen hanu kha adu tan riau thu chu a shila ma se a ming ala she hau lova zana lo ni chuan John chu bara bok chuan kal in korsen hanu ti top chuan zong tran ta ti chuan an mi sia du ming chu hre chuak thei to in a ming chu barbara I alo ni ti an sheta a hnuwa FB lama chuan zong ngalin an hmuta ngei boka chuta John chuan in barbara chu cho chhun ei dun pui tura tan chuan a som chuak thei ta atuk alo ni a barbara po chu John som na ang chuan local ngein anin hmuta barbara chuan in a Facebook ID te chu khoya tanga nei nge azota a chan po a ming kha ala shil man mi alo wanga ni atira chuan John po in chuan nam fasha te chu hasiam ve luama ma se anuwa chuan thudik tak chu asoi chuak le ta thawani barbara po chuan in John chu a mel du zong tak alo ni ve boka ti chuan an pan in romantic movie lam te chu an en dun ta ma se John chuan in movie pa ngai en mai chu anuam ti zong chi anilova a chan po movie chu no pangte ta na an siam mai ni anga chuan angai ani ma se barbara I heroin movie chu munom ati em loisia chutia movie te anen zo tak nuwa chuan barbara le John te chu anin kisa hozai an relve ve ta ni atuka chuan John chu biak in lama chuan kal le in
chumi kara meiche pakhat chau ala fo thu le puitling film voi somni pani chawa en thu hi kaushan mi pakhat nen a chuan alo puang le a nuwa chuan Barbara inen chuan in date le in Barbara chuanin John amut pui ngei chu atuma a chan po John le ama chuan in kung kai na nget tak nei se adu ve to ni chumi awang chuan John a thian tele a chung te po mu ve adu thu hi ashila zan lama hun an man dona wang chuan Barbara chuanin John chu a in lama kal tur hian a shila chumi ani awang chuan John a po in a hna chu cholai lok ri in zana chuan Barbara in lam chu apan ta zoka chumi zana vek chuan Barbara thalak en pa chuan achak na chu ashi thalea ani na taka chuan John a hianin Barbara hi a mangai mi alo ni in alanga ani chuanin atak samoina chau chu mutpui tura tan chawa adu wang ni berin asia theani hun le ni anliam ve zela tlai khat chu John a chuanin Barbara le a thian dangte chu in hmel sia tirna nipa fomin zanria ai chu apuina som veka chuta chuan Barbara thian te zinga pakhat chu lotel ve hlolin chumi chu John ne na thakhat chuang ve lo in zui ve to hi an lo ni khera chu Barbara I chuanin alo hriatin John ne na chuan mutpui to hlek lo tur chuan a shilani tuk chuan an kil hauna chuan John a chuanin anu le pa ta ne na Barbara ne na anin ngai zon thu chu a shil ve ta anu chuanin afa pathu soi chu alo hriatin a hlim hle mai Jonathan class an lockdown trepa chuan Barbara chuanin lo bia in zana a in aron kaltur thu chu aron shila John chu a hlim ta viau mai a chan po Barbara chu mutpui ngei to atum wangani class a chuan John chuanin a zir lai pui meiche pakhat S3 lo tap lai chu a mua ma se engtin ma va boy pui lovin a kalsan le ta zokani in lama a ho nu chuan a ma saberatan Barbara nen chuan dam lai par chu an tlan dun theita ma se John chuanin anua mati fam kim le chuang reng lo ati dan thin bok chuan zana chuan puitling film chu en le in ma ni chu alo in shithale meka ma se chu ti alo in shithalai chu Barbara I chuan ron phok thutin a thong hle mai John in atang chu angal mai chu atum boka ma se John chuanin chuan lam te chu siam khal zungin video chu a thian te lo thon ani thu chu ashila Barbara ne na chuan puitling film lam reng te chu a en to ngai don mi alo thu atiam bok ti chuan Barbara po chu in beng dai vele to in adin thla hong ta ma sele John chuanin a thil chin than chu ban san mai atum haulo puitling film chu en ban san hnekin a en tam zual sota Barbara po John ina chuan lenglut fo thinin John po in puitling film chu a mobile phone atang chuna en mai zel to a nikhat chu John an class a puitling film en mek lai chuan S3 khanin aron man fule peka ani chuan ron biak tumin a thut nai so sawa ma se John ero in lo ngai sak chu atum lo class an ban nuwa chuan John chuanin Barbara chu anu le pa te bula chuan in mail sia tira anu po chuanin afa pabial nu chu alo du pui mail le bok biak in lama chuan John le Barbara te pani chu kal donin John chuanin father nena chuan car tuana mi patmei cheda voi sari aman thule puitling film ero voi khat ma en lo thu hi asoi chuaka zana an class an ban nu chuan S3 chuanin John chu puitling le khabu hi aron pe a chu thil chu atho that viawarin thu ashil bok John chuanin chu tiang le khabu chu amamo lo thu hi alo shila a chan chu bial nu koplai anei to wangani ni reilo te nuwa chuan Barbara le John te chu bazar a hian an chuak duna John chuanin inti faina turlam chi bungrua alaya ngai thu ashila ma se Barbara chuan John an in chu amana te fai thin ti asia chuan a thin rimin lung oi lo hlea chu tiang ang na chu ati turani lo thule ti tur big housekeeper anom thin thu te chu ashil ta a in amana ati fai thin chu top san turin ashil bok John chuanin a in ti fai chu amana nuam ati awanga ti ani thin thule zana engma nei lo thu ashil ve ngiala rei tak anin hnial dun nuwa chuan John chu atlom zoka chuan atangle tange nge a zan lama chuan S3 chuanin John no chu adila John chung tele abial nu chungchang te chu azot vel luam bok ma se S3 zona asia chuan John chu thin rimin ale khabu po chu S3 ko tatang chuan a pot thanoka akal son ta de ani ina athen nu chuan Barbara chu John chunga lung oilo na hanei ti sia tak mai hian lo thutum bur maya
John chuanin do ta hril thu le browser history te check vek adu thu chu a hril ta ti chuan Barbara chuanin John browser history te chu an check kuala John khanin Barbara in chutianga a browser history te a check sak mai arin lo awang chuan engma alola delete box si lawa chumi awang chuan Barbara chu a thin rim le ngang mai John chuanin a thiamang tok chuan Barbara chu shilfia an tuma puitling film en chu thilpa ngai mai ani thule diglo engma om lo thu chu shilin puitling film le movie pa ngai te chu anin an reng thu asoya ma se Barbara chuanin lo chang let ve in danglamna tam taka om thu hi asoi chuak ani John chuanin apoiti zia chu asoi ve takna a Barbara I ero in angai thadu hau lo John chu then ngal makin a chua san ta deya ti chuan John chuanin deep dal tu le chimpoi tu anei to don lo wang chuan ama anun manang chia chia chuan kir le in puitling film chu ain chunjom le ngal char chara tuna chuan a free to hle bok zana chuan bar akal le a thian te nena chuan Barbara in akal san thu chu a hril ve a bara chuan mecha pakhat chuan in John lung chu lo dum le hle in anin zui hong le a du tokin an chedun le ngalani atuk zinga John an kar khal mek lai chuan ama atlan mek driver chunga chuan lung oi lo hle in a kar atang chuan chuak thura engma po soilovin ama ading kar kong khar chu anne ke sakta chuai mai ti chuan biak in lama kal le in sual puan na chu anei le a chuminia athin rim chan engma shiat lo thu te le kar khata voisom thum panga te me puitling film en thu chu asoi chuak le ta chumi zo a chuan John chu achung te honen cha chhun hi an lo kil ho le a ma se Barbara I nena anin kar chu asoi chuak du ho lo thung a in lu lama a hole nuwa chuan puitling film box chu a en le ta a chuta a thian pa Bobby chu aron leng ve hlola ma se John chuan in hole zok mai tur hian lo shila Bobby a ero in kalmai chu atum ho lo Bobby chu in chung lama chuan lu ta deuh devin John hnena chuan engwanga kar kong khar te chu hne ke nge ani tile Barbara I nena anin then chan te chu azota John chuan in Barbara I nena anin then chana chuan a puitling film en lai a phok wang ani thu ashila chutiang thilwang mai maya Barbara in John akal san thei mai chu Bobby po chuan in hau ati ve hle ni John chu class a hian lo om ve le meka an ban nuwa chuan S3 in mule in akar chunga chuan remlo tak chung chuan mi pat mai chiat na chuan mang dun ta shrama John chuan in S3 a chuan Barbara chung chang te chu a hril ve a S3 chuan in John chu puitling film en lo topa aom ni a shiat lo chu azota John chuan in a shiat mai lo thule eng huna po adu phot chuan puitling film en chu a top san thei thu hi ashila ngolveyang tak takani lo thule puitling film a en reng thin na chan po chu munom ati em wang mai chawani thu ashilani S3 chuan in ani le puitling film en kher lovin I chak na chu I thachinem tina zot le a ti chuan atuk zinga John chuan in puitling film en lo ve sham chu an tum china ma se harsa chu ati khop mai tlailama chuan S3 chuan in kom le in a in lama chuan a hruai ho a John chuan in puitling film ala en mi alo thule ma ni in shot tal po thei lo thu ashila chuta tak chuan puitling film en ngol chu alo ve reng ani ti apom ve ta S3 chuan in shil ve in chumi wang chi a porn video chu mu nom ti ani thu te chu ashil ta a chan po John chuan in akop pui te chu shet thiam atum ngai lawa anuam ti zong chaw she hlur thin te chuan an pan in bol in lama chuan in bol dun chu an tum ta towe la tura S3 akal chuan a trap taringot mai John chu bathroom lama chuan lokalin S3 chu engwanga trap reng thin nge ani azota ma se S3 chuan a pasal le afa ta chu kar cha sual an boral to thu hi hashila chu thil chuan alung an ti chia thar le mai wang ani thu asoibok ti chuan John le S3 te pani chu anin bol zo chuan an ti le zoka chumi tum chuan John chuan in an nuama ti hle mai ama alaton ngai mi alo nom namak tak mai chu atong ni in ain hreta tuna chuan John chuan in puitling film en chu aban san tamaka thil hote te a thin rim po aching talo bok biak in lama chuan kal le in father nena chuan akar masalama porn video en lawanga asoi khan do ta soi thu chu asoi chuaka ma se tuna chuan en to ngai lo tak takani cha chhun an kil holai chuan John chuan in anule pa te nena Barbara nena anin then to thu chu asoi chuak ta
chuta anu le pa te chu an lung oi lo hle ma se afar nu eroin a u chu a thlop tat thunga a u chu lo chanin barbarai chu mei chatat tak ani lo thu le mi pa te a thu anga om tir thin mi ani thu te a soi chuaka afar nu thu soi chuan in zona chu tilom hle in a chuang hle a ni rei lo te hnuah chuan barbarai le zona te chu anin hmule a barbarai hnena chuan puitling film en thin chung chang lo zepa wang khan thu pa te a choya barbarai po chuanin ka thu soi kha lo oi ve mai tur che nia tina shila zona chuanin ni e kanuna hian zona tam tak kanaya thil tam tak zir chua kanei bok ma se tuna chuan kanun hi keiman kadu dan dana man hi kadu to ani tina shila ti chuan barbarai chu thau thurin zona hnena chuan voi khat ma menon bele to suang che tina shila zona chu akal san ta makani zona chuanin a hun chu a ma zong a in a thian te kianga chuan a hmang tama tuna chuan pon video te po voi khat ma en to ngai lo bok thudang le a chuan S3 nen khanen ngai song ve to a S3 chu a mela le kuma zona a in a upa zo kani ti soi kher ngai la vina chiang renga ma se zona chuanin ani na anga pom thei tu chu adu a an pani chuan kong eng ki main thiam tonin azol do zo ka tan zona chuanin a she ngai lo bok ba ka kumte chu number mai mai alom nilom ni